khok la si ziak tu lal zui thanga kum tam phe ani ta katlang wal ve lai chuan aizawl khua chu tun lai ang ni hek lo ram hnuai vek alani deuh thaw a vai zawng an lian tawh in lung lei kawng pawh a tlang tawh a aizawl khua chu tun ang bawk a sarkar hmun leh khawpui bera ngaih zawng ani tawh ngai zel phei chu la ram hnuai tak ngai kung pawh tam tak ani a sarkar lam lian pawh zanah phei chuan mihring aiin ramsa a zawh tu an tam zawk a zan khat chu kel si atangin aizawl panin zual kavin ka thianpa nen kan kala thui pawh kala kal lo tih chuan ka thianpa chuan a ke a ul a kal ve thei ta hek lo zawi zawiin a kir leh ta a kei chu tlawm ka in ti ngai a fei leh chem nen ka kal lui ta ani mahse engmah tawk lovin ngai zel phei chu ka thlenga thla chu a hlei nga zan tak mai hi ani in a eng thana sa khawp mai a ril rumuang taka ka kal lai chuan au khawk zawn ka han thlen chuan hmeichhe nui ri hlim tak mai a nui ri hi chiang fe in ka han hria a kawng chhak lam chu ni in ka hria a ka han dinga ka han hawi chhawa a tirah chuan ka mit vaiah ka ruat awangin ka mit chu ka han nuai a ka han en tha leh a voi thum lai ka nuai nge nge mahse ka thil hmuh chu a dang chuang lo au khawk hnuai ngai kung tar tawh tak pawnah chuan nula sam dum tha tak ngo leh var em em mai saruak engmah khuh miah lo pian fung mawi zet mai hi a lo thu a a hmel chu thla engah chuan chiang takin ka hmu a a that zia chu lawng lai an sawi chu nep te ni in ka ring chuti taka nula hmel tha leh pian fung duh awm chu mihring zingah tun thleng pawh hian ka hmu leh tawh ngai lova ka han hmuh tir chuan ka ti ril a khur a mi a nge ram mi em ni zawk aw a sam zan thlifi min a chem phet siau siau te chu chiang tak mai in ka hmu a han nui leh a kalam a hawi awang leh min en kiau awangin keimah minui anih ringa inti pachang tak hian tunge ini ti in ka han ava ani chuan min han nui leh a lokal ve rawh nuam deuh a sin thuam a nichin atang khan i lo kal dawn tih ka hria a ka lo nghak reng che a lo lawn ve rawh min han ti a aw chu ngaih no a bei ngein ka hria tunlai mi rilru ang hi pui lang chuan a voi khat mi sawmna chuan ka pan ruak tur mahse kala a in ram hnuai leh ram mi te hi ka hlau zawng tak ani mai si a ka chang duh miah lova voi thum lai mi kau pawh chuan ke ei duh chuang lova hmuh thiang lo sual hmu a in ngain kal leh mai chu ka han tuma avamak vele ka khua a har te lul nen i kal leh mai dawn ani maw i kalna tur a hnai hle tawhna a i thleng kher lo mai tur ania aw ti in min han sawi thei a chu thu ka hriat zet erawh chuan ka mang ang hle mai pen thum emaw chauh tur ka han pen chuan keipui lian zet mai hi kawng thlang lam atang chuan a lo chhuak ta luau mai leh ngala nula chuan kha maw i kal thui lowang ka tih reng kha lo kal mai rawh nge i kal lui tal dawn ti in a han nui a ngaih na hriat a hek lowi le ka hri si lo che lawm engti nge mi hriat ka han ti tangawta ani chuan rautin chingi ka ni a lawm min la hrengai lo ringa kei chuan ka hriat na che a lei tawh a sin lo chho rawh engmah hlau tur a awm lo tumah pawh hlau tur an awm hlei nem ka chung te lah ram dang daiah an kal bo bawk si a ka khua a har riau ania ti a mi han sawm leh chuan ani le ka lo kal a nge mahse a va har sa awm si ve ti in pen hnih emaw chauh ka han pen chuan ka thlawk chho ni berin ka in hria a bulah chuan ka thut a mai a lei atanga kan thutna san na sat zia ka han en chuan ka lu a hai deuh mai a chuti nak lai chuan a han sawi nghing a ka tla dawna ka in hriat awangin amah chu ka han pawm thawk a a nui ta hom hom a i hlau em mai ka nui i ti za mai ani tirawh le kan in chhungah i lut ang hmiang
pona zong mi in min hmu anga aza thlake ti in ka ban chu chela min hruai luta chhun ang deuh mai hian a engin ka hria ka han ngei to kir le hian tun lai sap milian tak in chung nen hian in ang taria win ka hria a puan pan mawi tak tak te hi a in zara ma se a chung chu ka hmu phak lova zau tak chu ani si lo khum ang reng nuam deuh mai ong pha cha nuam tak mai a chuan min han thut tira sai ngawa siam no mawi hian zu mi han pe a hei hi kazu no ani hi inang che ti in ka sira chuan a han thu ve a kei chuan ka tuia hal deuh to awangin ka han thok khat piap mai a ka han lim ve le chuan danglam na men lo hian ka danglam ti ka in hria a ka kalna tur lam chu ngai to na chete po ka nei ta reng reng lova zual kal kal ka ni ti ka in hre to hek lo kan in ve ang mai le tun hma a ka lo chen ve to na phone hi ni mai in ka hria a rautin singi po chu tun hma a ka lo nu la le ka zol thruk to ni in ka hre ngal ta mai a anuam ka ti ngei mai zan khuwa mai chuan tu ma a mit mai veng me lovin hin tak mai in kan dun ta ni atopa chuan ka mut a chuak te em mai a khum nuam deuh mai a chuan ka han mu a khum sira chuan ani po chu han mu a duat tak mai in min han chul vela tuiti tak mai in ka mu hil ta a zing ko la eng ta ti chuan ka han thang hara ka sira chuan rautin chingi chu amu in ka hria a ka han en chuan engma ka hmu lo wangin ka mang ang deuh hle a ka han thawa ka han kau chuan bang chung lama tang chuan min ron changa ko la eng ta min hmu thei ta lo ma se ka zunau kha kengla ikal na tur lam chu pan langin chana local le ang che ti in min han bia a kei chuan local chuak tura ka ngen chiam po in kho enga chuan local chuak ma se mihring mita hmu thei ani to lo ti min sila engma hlau su ka veng zelang che kal mai ro ati chuan ka kalna lam tur chu panin azunau chu ka kenga pen hi emole ka han pen chuan thlok ang mai hian ka kaltumna kot bul loka chuan ka thleng tamaya ka han en chuan ka zunau ken chu nel tlang sakya ringot hi alo ni a ma se pai lovin ka ak thata a chutiang chuan ka zual kau na chuan thu ka thlen ta chau ani ka tlai na chan te chu ka han soya ma se a then chuan min oi pui mang hau lova a then te ro chuan min hlau pui hle thung kei ro kalung a len kher mai ma se fa bang ol len lai ni awangin chu mini chuan kan in lama hole lo ma ila apoi ne piawa ma se aizol han sam na san tur chuan lam han siam mai tur chu awang ka ti viau mai thunga chu lova chuan chung khat leina deuh po ka nei chuang si lova han sam rengot mai chu ka zak hle a chuta zual kau kal mai ka ni in kir le mai lova han om chu zia ka ti bok si lo chuti lai chuan kuli kon veng lampanga hian tuma an la lova kon phei vela chuan ka khut lai lui ta ringota azana rautin singi chu hmu le ka cha ke ma wangin zan chu alo thleng ta ngei maya ngai tha deuh chuan ka kal ta a au khok chu ka han thlenga thla chu kho chak lam troi tlang zon atang chuan alo chuak meka ngai zel phei chu a en war maya karil ru chuan engma hlau reng reng ka nei hau lova ngai kung pan chuan ka lon chawa azar ona chuan ka han thua chu chau chu ni zana ka omna ka hria thei ani awangin reitok fang ka om hnu chuan ka bei a dong hle maya a re vong vong mai bok si hun bi nei taka chok e sham te chau chu ka hria a karil ro chuan ke in chhir deuh hle a kaip te a kanel tlanga chu ka han phora ka han en lai tak chuan sai ngau nawa bok chuan a chang le ta a achunga chuan tui fim tak hi a om ti ka hre boka chu ka han ina
chu ve le chuan nizana kangkalna kawng kha ka han hmu thei ta ani keimah chuan ka zawh ta a ka hriat hnu le ka kalna fo ni in ka hria a a tawpah chuan inchhung chu ka han lut a ka han en phei chuan ka nula rautin singi chu tui tak hian a lo mu hila a sirah chuan tlangval pakhat mel tha deuh mai hi a lo thu a nula hmai chu du awm deuh hian a lo chul hauhava ka thik ngei mai kei chu min hmu hauh lova chiang tak mai hian kei chuan ka hmu thunga mahse tu nge ani ka hre thei lo a tawpah chuan hlathluk mawi le muang fan raih mai kala hriat ngai mial lo mai hi a han sa a a thu chu engtikah ma theihngilin ka in ring lo a thu kerawh chu ngaihtuah chiang pawh in ka hre chhuak thei ta lo ani a no ken lai chu a han ina rautin chhingi taksa chuan a han phuh seng senga chutia ka en reng lai chuan a dang da tulh tula tlangval hmel tha tak mai chu a ral ta riai riai mai ani chumi hnu chuan rautin chhingi chu ka han pan phei a tui tak mai hian a lamu chia chia a hmel te a taksa te chu mawi ka ti em awangin ka thlir vel tlok tlok mai a lung milim din mi sculptor an ti ang hi chu ni ila tuna pawh ama ang chu ka han din tur theihngilh thei hek lowi reife hmuh nawm ti taka ka thlir hnu chuan a bulah chuan ka han thu a ka han pawm thava ani chu a lo hara a han menga min han ena engmah sawilo chuan min pawm tlok tlok a o thuama min kalbo san tawh lo la ka va ti em hetah hian kumkhua in han cheng dun thei la o ka ngai em mai chi a ti in min han ena amit meng han mawi zia le mi han hip zia chu Hollywood film director phei chuan hmu se a film star lola hau zawng zawng chu men mawi zirtir tu atan a neih zawng zawng seng pawhin rautin chhingi chu a ruai duh ngein ka ring kei chuan mahse nangla si ni a kei mihring ka ni si a engtin nge kan tih chuan ang kawng a awm theim ni ka han ti a ani chuan theilo ani thimah lang a theih chuang lo ani ti in a beidung ve em em mai a reife engmah dang hrilova khum nuam tak mai a kan han in lum hnu chuan zan in hi kan in hmuh tawpna zan tur ani hi nakin zelah chuan aizawl khua hi a lo lian zel anga henglai te hi mipui chil velin a chhuna zanin a la awm anga chuti hunah chuan keini chu kan awm ve thei dawn tawh lo ani mahse kum tam tak hnuah chuan hemi chhuah lampang lam lian hi tumain an zawh ngai lo turin ala thing le anga tun ang bawk hian tun aima in ala fian rial le anga tlak lampanga a in sawn dawn awangin chutiang ani hunah chuan thlahlei nga zan ani a piangin hemi hmun hi ka lo tlawh le thei tawh anga mahse nang chu chumi hunah chuan i awm ve tawh lowang mahse fapa nangma ang tak ila nei anga chu erawh chuan a chang changin min hmu thei ang chu zawng chu ka hriat tir lawk thei chi a tirawh le pawnah i chhuak ang khai lasi chenna ram thing thuai tur lo chu hun thuruk ka en tir dawn che zuk nia ti in min han vuana kan chhuak dun ta a ngai kungah chuan kan han lawn le a in ring rawh le ti in min han ena ka kawngah hian nghet takin vuan tlat langin a tih chuan kei chuan ka han pawma ka han in ringa ani chu a han zuang thla a engzawngin nge min thlawh pui tak tih pawh ka hre lo ka han thlir chuk chuan ram nuam deuh mai lunglen thlak tak mai chu ka han hmu a a tawpah chuan kan han tuma lui kam nuam tak mai pangpar lah chu kala hmuh ngai reng reng lo mawi tak tak mai hlir hian a khat a thla chu a let engemaw zatin a eng bawk a mahse midang tuma an awm ve lo chenna in pakhat ma a awm lova
lui kam lungpui chunga chuan kan thua tun thleng hian ka mi thla chuan chiang tak mai in kala hmu thei a milem ziak thiam tak mai chu ni ila ka han ziak tur amal chung lukham chuan ka mu a kan omna chu lungpui ani chungin la sai sa ang mai in anemin ka hria pasam chu a chul heu hewa muhil ro i ha to e mai ti hian ka veng reng don che chuk nia a han tia kei chuan min kal bosan mai ange ka han ti chuan ani chuan zana la rei nei nem rei tak chu kan la om dun thei don a lom ma se ko la lo en chuan engtika ma in hule to lo turin kan in thin lo thei don lawa chu chu ani ka hupur ni ka ngai thin e mai don sia ma se hetiang hian ka mu thei don to si lo che nisina ilo lu laya om kha ka u ani a kan lal ber ani kha mana tangin email hi min hmu tir to thina ishiat lavin ka kom fo to thin sia nizana tang khan hetianga ka kom thei che min phal saka ma se zan ni ai tam ti thei turin thil ti theina nei hek lo kan in du zia zong zong a sheveka ma se a thil min ti sak thei top chu hei hi ani maya a ai tam chu ti thei sela itan le katan thei top chua a hnya lo te lul nen kei zong ishiat lavin ikianga ko om thei fo anga ma se kan in be thein kan in she thei to don lawa min mu thei ngai to hek lawang ifa pai ro chu thlai nga sana piangin apui tlin huna chuan ka mu thein ani poin min mu thei chau don ani atlangwal chung chu wangin zanin hi kan top na ani a idu ang angin kan du ang angin kan om thianga tu mai in min dal lo ani ni zanang bukin ti in min han poma kan hlim nge mai rei lo te chu amal chung lukham chuan ka han mu hil seka ma selang ka har le thuaya ti chuan lui luang dam jai mai te chu kan zo du na mun nuam tin renga chuan kan kal du na zana rei lo ka ti nge mai chhum var tak mai hi van lam atangin a lo kal nal nalin ka mu a rautin singi chuan i hi chuama ka u a lo kal le ta kan in chen don ta ni ti in trap chungin min han pom vong vonga ka va she tak em enga ti nge mishinga ka lo pian ve lo ni le o ati tlok tlok maya kei po chuan au khok la si rautin singi ne na han in chen chu ka she ngang mai a u chuan a farnu chu a han ena a khongai ve hle a farnu hnem pa chuan mami kei po in chu ka du em in i du thu sam po ka hria a ma se ka thei nei na tlin to lo ani chu wangin har sa ti ma ula ka ti chen lo thei lo to chewa ingkong ma in chu a pumpel thei lo ani e mishinga i lo piang lo hi i van duai ni ber hi ti in a farnu chu a bana a han wana a mit tui chu a shuk saka kalam lo hoin ka hne na chuan ko le eng don ta chuama mami nen hian in top ta ani e ma se engma hlau ngai su lang i thi hma lo chuan hlau om eng thima a veng zel thinang chia natna hlau om i tok hlek lawang kan kal la hun te tlat sia kan kal ta nge hei hi kengla ikianga luya hian zawng thla ang che min tia a farnu chu a han poma a han zuanga an thlok ta del dela rautin singi chuan kalam chu a hoi renga an hla tul tula kamit tlin top an thlen chuan kol chu a eng ta a ka mu thei ta lo ani chu vele chuan ka kianga luya chuan ka han zuang thla a eng angin nge ka om ka shilo ka han sha le chuan kan veng zol buk pamutna chuan ka lo mu renga ka han hoi chhuat chuan kol chu a lo eng meka ka han thowa ka han thlir chuan
Kawl lamah chuan ka mit thla in rautin chhingi te unau liam ta vang chu hmuh in ka in hria a. Ka lung a lengin zing kawl eng hi chuta tang chuan ka thlir ta zia ani.